ai zile khai a chena safa yo a triple claim a bung a triple claim siring ngot chukta na ni bung muk đi sẽ coi với cả cái bài bung bốc à phok kệ bốc phok female lắm bằng cái phok female dùng kệ đấy nó bằng kệ đấy chia ra phác về ui nước to nu lắm bằng cho vào him mèo xí Hey TVS NTORQ 150 chuộc thar kha ni a kan thian nu ta ani a nikum December thlatir khan ala thar ve a ti chuan I anaw hian December ni som pariat sang ni som ni panga khan accident pui pal hlo maya accident pui na la he kan thir ang daw na nga hei tuna kan hu na la ya hian bikhor chunga hian chak takin itlan lut pal hlo maya speed sam pau le force an le don ti ga hriata alema kan huang khan le video kan huang khan a fok lampang kha a op porop maya a chena sale ni turu takani scooter gearless dang emo bike po ni se atlan lu na lai anga kha chon chak do tlan lu ka chon eng fok ma hin dol zo bik karing lawa a cheve viawang bike po ni se mo rei po lokol lawa kan ui pui kho maya athar zuktes ila kan ti lai me kani kan test man lawani accident pui tu pa anaw hi mi pa ania hetiang khopa chia accident pui chu anaviau wem ti kha zona mai theya anaviau po arin omani ani taka chon mo amai ro chu avan nei khop maya na han ti em turi anei lem lawa akut ru kha anave do rowa chu pon na lutuk atilawa hituna alema kan huang hian hi helmet ani a hei ake neng nunga malam pang hi kilai hi achi phe achal chung chi achi zone tak ani a khatia force na taka azuk sut chi khan ama kha he ti hian malama athlok chuak tia ta chuan achi kongpui chuat cha rakha achi phe ni tuna ake na lai takhena zuk to ani oma helmet hian a chan him em mai ni helmet chu khum lo pal selang chuan khai ngai tom viau mai theini helmet khum ram hi a thakop mai ti kha kan soitel bok ni se helmet a po quality tha thlan ram a tha thil aman tlom tuk basangam te hi a thalem lo nia atir lama ka seitong khan helai athil sut na huna hian engli thei bike ani emo scooter gearless dang po ni se chak takin han su ve chinila engli thei ma hian engli thei fok ma hian a dol zo hi arin am lo shim me ni ka seitong khan kan thianu hin ala nei rei lo la kol rei lo hle me kan tor puin poi kan ti pui hle me ti kha he video hi lo en chuan
min lo riat sak se thil pawimawh deuh pakhat kan sawi nawn leh hram duh chu helmet i khum hram angu ti hi ani hei helmet hi khum lo pal hlo selang chuan thil poi tak thleng thei dawn kan hria a chu wang chuan helmet hi na chan him hle ni ti kha kan lo hmu thiam venga chu wang chuan helmet i khum ua hram angu kan him na tur ani si a ole a top nan a chelai vela hi chiang zawka kalak na hi in clear ho leng hei hi a chiat dan vel chu ni a lai side cover vel te malam te ka chu ke vek ta lai headlight nal do te pawh kha a chia chuan chena sa khop me alloy te pawh hi hei a chat ani chata chuanin hei a fork tube kan ti a fork ah hian female azuk lampang kha female kan ti khani ta hei ke thavek ani mo ke thaveka a le lam pawh ke tho chuan hi a triple clamp toy lampang khani ta hi triple clamp toy lampang ani a hei a bung ani mo so tilaya in rod lut so khani ta chuan he ta kal chho ta ni mi pipe kha hei pipe hi a bung ti dong e chat boka a chen ni khop me kan hong khan khuara han chak takin tlan luta control zo lo ni berang chu ama chu adna lem lo wa helmet te lo khum lo wa na em nei lo wa chekeng wel chu ni a chuan hei hnung lampang hi chu a him ang reng khop me a a chen hi le ni a part hi a om mai ngem a chhawna tel rei si lo mo wel chu ni a hei khoi chet hi la mi a fork le lampang phei chu ko a chat bok la hi kan hmu thiam em hei female zong zong ke thavek pe ni khoi chet vak thei pon lo hei an dawa ti hian cover hi tlaki om vak lo boka brake caliper te pawh disc pawh koi hle ni hi disc khani ta koi hle ni brake caliper te hi la thang em hriat lova he ta hian brake pipe hi bung hmok boka hei brake pipe hi bung hmoka nei zum hi masukin tau na mea scooty po khatinga khatinga chak khajon tlan lut sela hilai bor vel hi a him pial kha arin om vak lo du to kang